pilot pakhat Francisco Sarabia ti mingpu chu Mexico a thaler phar duai chunga chuan a thloka thok le khata chuan a thlona khol te chu rondang lam thutin a hna tho tur ang thok lo chuan aron om thut maya chu chau chu a buaina to alani lo a radio signal te po chuan na a thok thei ta hau lo maya GI takle mang ang taka om chuan lo thei lovin emergency a hmun hriat ngai lova a tum chu angai ani he a tum na hmun hi hun lo lakal tura the silent zone ti minglaron putur chu ani he hmun maktak maya thil thleng thin hi tu ma in an soifia theilova Bermuda Triangle tluk hiala mun ti bai om ni in an soi thin ani he hmun hi El Paso atanga Mel Zali vela om ania Sebalo satanga KM somni panga velani Sebalo satanga KM somni panga veli kala thalera iomani ti in hria chuan silent zone I thleng ti na ni a thilmak tak tak a thleng tran don ti na ni kan soitak ang khan Francisco Sarabia chuan mun mak tak ani tur ang nilo chu kumsang khazakwa som thumbor chhovel khan a mu chuaka a thona kholpo a chok buai vek ani kha Francisco Sarabia kha helai mun kalma saber nia hriatania ma se ama chau hi helai muna harsat na tok ani hau lo mai kum sangkha zakwa somruk pali khan sarkar chhor company pakhat Petroleus Mexicano Pemex ti lamtoya hriatlar company chuan helai muna hian an engineer thiam tak Harry de la Pena chu thaler endik tur chuan an ron tira hepa hian he thaler paltlang hian gas pipeline akal tir theile theilo aron endik don ani Harry ale atim te chu silent zone aron thleng ta a ma se an thil tum chu an rin dan le an du ang chuan akal ta hau lo mai a chan bulpui ber pakhat chu an radio signal mumal theitlat lo mai chu ni anin be pop theilova an na chu an thok thei ta reng reng lo maya Harry chuan July mun chu the silent zone ti in a ming avo ta ni angai na shalo tak chuan July mun chu a chhuwa sana chu mun diklo na chu hriat bela zirbel adu ta ma se radio signal thi na lai mun ber chu a hre thei ta hau lo mai a chan chu the silent zone hual chunga khoilai mun ma chuan radio signal a om thei lo wangani tuma aom zia soifia thei anom lova chu engineer report atang chuan chu mun chuan mi hriataron lo tran ta ni heng radio signal bo zel chau hi helai muna thil thleng mak ani lova a aya maksak zok ma helai mun hian thon thu alo nei to ani he mun bul nai khomi te chuan mi mak tak pathum helai muna hian an mu thina an soidan chuan chu mi pathum zinga pahni chu mi pa an nia mei che pakhat om boka an pathum chuan an sam avar vek ani ome makdeu mai chu hemite pathum hi khomiten an mu apiang hian thomno tha tak tak le moi tak tak thalera kalpui chi lo anin bel thin ni inan saya khomite ang mai chuan Spanish an thiam em boka an mel tha in an polite em ani ome ranvul na huan pakhat hi an tlo zau thina chu ranvul na mun an ron thlen chuan chole poisa ha cholna ti vel an dil ngai lova an botol ron paite tui chhun chhuat tuya thun kha chu an mamo om chhunani voi khat chu ranvul tu chuan khoilam mi nge an ni chu hriata chak ema wang chuan azot china an ni chuan chunglama tanga local kan ni ti in nui chungin an chang mai ani ome October sang khazakwa somsari panga a chuan fossil hunter pani Ernesto le Josefina Diaz te chuan helai muna hian lungdang lam deuh le thil mak deuh sample tur la khom turin an kala ma se hemitruma an chhuawa trumpo hian an tum ang chuan thil a thleng tluang lo khop mai an chunga chiatna a thleng thelani nan thomol mol lai chuan ro puiwan on thlina tak keng tel chuan aron nang thut maya man mo thei ang ber chuan kara chuan an tlan lut ngala man mo thei ang ber chuan chu mun chhuwa san tur chuan an tlan ta chutia chak taka an tlan lai chuan an kar chu tuitlinga chuan atang ta hlau maya an hun ton mek chu amang an thlakin a hlau om tial tiala
an pahnih chuan car chhunga lo om le cheber ton in ring ran chuan anom ta a mahse an thil be seilo tak chu aron thleng ta Ernesto le Josefina te chuan mipa pahnih an car hma a local chu an hmua an mita vai ta emo an ti hialani chung mipa pahnih te chuan raincoat eng lar tak muol sam tak hi an ha a an palian dun hle ni in an soibok chung mi pahnih te chuan an car chu ron choin an ron tran puya car tang po chu a chuak thei rama an car lak chhuwa ani hnu chuan Ernesto chu car atanga chuakin chu mi te chu lom thu hril atuma ma se chulai hmuna chuan tuma a hmuta reng lo ani he silent zone hi mel somthum KM somnga bial vel ania makve deuh chu helai hmun hi regular takin arsithem meteorites anti te chuan alo deng fo thin to ani kumza bisom ni nuwa ringot po helai hmun hi arsithem chuan alo deng fo thin to ani arsithemin adin na sat ber trum mita an hmu chu kumsang khajakwa somruk pakwa kum khan ania chung a hmutu zinga mi Benjamin Palaciasa silent zone nai khwa a om chuan zana amut lai chuan van chu a eng vek thu a soya van te chu chhun ang maya engin a oma mun hlataka tangpo in a eng hi a hmu theiani atia thomna satak chuan ronzuin chu thom chu arin ema wangin khwa a in then khat tuk verte chu a ke hialani atia heng chau hi silent zone a thleng alani lo July ni som pakhat sangkhat zakwa somsaria chuan US chuan rocket Athena chu Air Force Base Green River atang chuan akap chuaka chu rocket an ka chhuwa chu Mexico a White Sand a trum turania White Sand a trum talo chuan hip nana sa takin apo tlatawang chuan zone of silence a chuan atlata ani he rocket tla an zon na lama po hian buaina an la tok chewa in biak po na lama harsatna an toka radio signal mai ni lo satellite le TV signal thleng chuan engma a om si lo ani mithiam thren khat chuan helai hmuna hian magnetic field tam tak a oma chu chuan modern technology tonga dark zone anti hmun chu asiam ta ani antia scientist te chuan helai hmuna thil thleng thin chu hrilfia antuma an soi thei ber chu leichhung rila chuan mineral tam tak a oma magnetite le uranium tam tak a oma chu chuan radio signal te chu ati buai thin ani antia tin he zone of silence a hian arsithem tam tak a oma heng arsithem te hian iron le metal dang tam tak an paya chung chu signal ti bo thei tu an ni an ti boka mithiam thren khat te chuan helai hmun hian danglam na vak bik anei lo thu an soi ve boka thalera mi an hmu thin te po kha a chevel khomi ten thon thu anin hril chhon mai thina an ngaya zin mi te hip na pakhat ve mai ani an tia scientist te chuan helai hmun hi mun dang dai tak pakhat ve mai ani a mun danga tro ngai lo thlai chi som thum pakhat lai omin ram sadang dai tak tak mang trep to te chu chi som sari panga lai an ombok angin an soyani ole khati zong kha tun trumatan chuan ni le phot mai sela clear tu zong te in zawain video le kanin mule theu donia